yang teaser long pui lian tak tak kum tam lian ta a che chuale chiat to awanga pilbota ma se tun tlai khon hnuaron in lar le tlat te chanchin hi soitur om nok ome gossip chanchina chuan dakelichi longte bai chimo longte Elizabeth longte le flying dutchman te hi hriat lar pol ni a chuti rualin he yang teaser longpo hi mai phalchi ani lawang kumsang khajariat som pathum khan yang teaser long hi man thei tur tuk zo ania puanzar long kan tiang chi kha ani ton za som ni palia rit ni in adong fit som ruk lai asei ani nge a mi malsum don na long ania anei tu chu America mi hausa Samuel Adams ani British welcome nai vela sumdongin avei wak thina achol na mun pui ber chu New York ani hei yang teaser long hi long chak tak mai ania phalna nei lawa sumdong thin ani wangin an fo maya ma se phak a harin arel ruthiam hle a tu te an lo hlo cham fo to bok ani kumsang khajariat som pathum June khan hei yang teaser long bok hi Nova Scotian longin Brigadier Sergeant Sarbrook a ho te chuan an le chiam maya ma sen phangang lawa chhum jing tha mup kara yang teaser long chu arel rule ta dai mai ani ma se HMS Orpheus le HMS Hawk anti mai in do na long lai pui po som sari pali zet nei te chuan an vele ta thunga ma hon be ya lutin chulai hmuna chuan tlan chuana kong dang map lo khopin an hual bet ta tlat mai ani yang teaser long chuan hual bet ta ka wangin ading ta ruaw ringot maya chuti lai chuan ama hual bet tu te chuan yang teaser long chu lu chua a chunga chuang te chu man fai phiaran tuma ma se chuti lai tak chuan yang teaser long ro pui le thazat mai chu thok le khata apuak dar ta vek mai ani longa chuang mi somthum pasari zinga mi pasari chi andam khachuaka dam khachuak zinga long captain Frederick Johnson po wa nei thak takin telve hlo mai ani ma se man zui nga lania intiam kamna nei tirin chua ani le ta ani yang teaser long chu apuak dar hle ngang maya long mi thita te po tu tenge an ni ti hriat san ahar hle mai chu wangin mahon beya anglican ko san thlan muala an phum khom ta vek mai ani yang teaser po an chan hi dam chuak ta te soidanin HMS Orpheus le HMS Hawk long atanga ron lu chil tum tu ten long chu an ron thlen ma dawin yang teaser long mi pakhat chu mei chernen an silai zen da na pindana atlan lut lai an muwa chu long mi chuan yang teaser long chu a hal puak ta nia an ring hlomani yang teaser bilbo nu akum le jun mi somni pasari atang chuan mahon be yami cheng te chuan yang teaser long tha hi in lar an mutan ta a abik takin apu dar champha alo thlena piang in aron lang ta zia mai thinani an mu dan thin chu waw kam lam aron pana ti chuan voile khata a al eng hlua ti chuan a bole dai mai thinani anti tin zana ain lar do bik thina khwalzin veivak longa tangte point mu ani fo thina a mutu te seidanin an chuan na long hi sumai tur angin aron pan hnai ruwa aron sudon trep tia aral le mai thinani atlang puin thabial zan chhum zin deuh zan hian an mutlang pui thinani hetiang chanchin hi seitur atam viau mai fiama te po gossip film te hian thlir tu anga thin fu ani keini thlir na tlang atang chuan ram huai na tho ani ti lo atan chuan thil ui tak ani ma se hetiang lam ngai vena zir chiang tu te mu na tar mi tatang chuan thil mak chi chua theilo zinga po an seng lut nge ina rinom sa phau po hian hetiang chanchin hi an ngai ven ve thin hle ani mita mutu tam tak an miawa wangin ka oilove lo ti tum hran vak po hi ani berdonem ni tui pui chunga long
a khawl pawh lanung vat vat reng lawng chhung dining room a ei le in tur paisa diam a in hung teuh mahse lawnga chuang tu ma hmuh tur awm bawk si lo te kha thil mak tak zawng ani ngei mai.